kan zir le tur chu stone surface texture ti nia lung zia nel mang tur ang deuh ha kan siam ve le don ani tuna kan muang hian file thar kan la le anga size a ngai bok kan thlang le a chuan heta foreground a hian black and white set turin so color eng po lo om sa se black and white om sa chon set that khera ngai lo theya rong dang dang eng emo lo om ani pon di han met la default in black and white in ron om mai anga tikhan chuan filter a kan lut nga langa render a hian different clouds ti hi kan thlanga tikhan chuan chumi zo a filter a kan lut le a artistic a paint daubs ta hian kan lut le anga chuan ta son tuna om sa ang so kan ring mai anga somi ang kher lo so kan mamo kan thil ti tura zir khanin adjust thei veka ma se kan thil siam tur kan du anga kan va adjust ngot khan kan thil siam tur anga khan khami ang deuh khan achuak fu kher lo pal thei a chu wangin ang kha du le somi ang deuh thap te po khan lo set chinta ula kan chuan chumi zo chuan filter a stylize a emboss a hian kan lut anga angle 135 atia height a 3 amount a 100 atia om sa so kan ring le anga han okay chumi zo image a adjustment a hian auto level sa hian kan luta a chuan chumi zo chuan a rong so kan thlak to don ani image a azia vela kha chuti khan kan siam zo ta a rong kha ami lung long deuh tur khan kan siam le anga image adjustment a hue saturation a hin kan lut anga heta anuaya colorize ti hi kan tikanga chuan hue a hian 40 vel kan da anga chuan saturation a 25 vel po hada taina tiang khan hemi ang rong deuh tura va set ve china khani ta maya kan okay anga ta khanin kha color adjustment te kan han manga chu ba ka filter chunga kan la man ngai lo effect eng emo ha kan han mang bok ta kha zong kha ti kan stone surface texture atang chuan ni le ta ni